tuna chuan online games rin tlak le tha big cash chungchang kan soyang big cash hi a thai na rin tlaka games chi hrang hrang a awma chi hrang hrang te kan soyang kan spin ri lo nga hi chu tuna hian cheng khat ma ka nei ta lo ni hemi tip si kan soyang hei a games chungchang hi soiphotila poker rami call breaker fast ludo tivel angchi ho hi ni maya hei pool ball te knife fit te ball smart te ang reng chuan atam bera hian chuanin englo poker khel hi atam ta ni chuan hei tiang hrang hrang te hi awma chuan puisa hmuh dan kan soi fiah tang pakhatah chuan cheng khat ma kan nei lowa nili danah hei hetlai kil sira free offer tih hi hmuem hei hi kan hmetang heng hi kan share anga Facebook Instagram Telegram WhatsApp heng hi kan share anga cheng hnih cheng li cheng ruk cheng sari hei hi bonus kha salu tanga chumi chu cash pa ngaya kan chantir le don ni Facebook a kan share phutanga post Facebook a chuan post ani mai emaw ti han cheng khat hi a kal chhota a chuan Instagram a kan ti ve le ang hei hi in hriat teng chu hemi thrim hrim hi chu nili dana a awm tih kha hriat tur ani aw hemi hmang hian bonus cash kha cash pa ngaya kan suan lutin kan transfer theia ma se sep dik ve kha ngai ni sep dik lo chuan transfer thei bik chuang lo tih kha hriat teng tur ani maw tunami tak hi chu puisa nei lo chung chunga khel du ta na ka ti bi ka ne hi chu maw puisa nei ta chuan he teng ti ngai chuang mi lo tih kha hriat bokila thang cheng khat po nei lo tan han khel ve chak om boxi nen khel na tur nei lo nen ka teng tan kha na ni a thabe em ani hemi hmang hian cheng tam lem lo entir nan sang khat thleng te po hemi hmanga kan ti hian aman ve thei ani net pack thun na dai thakhat net pack thun dai tiang reng te mo kha kha join thiam le thiam lo wa in ngat to ai sorry hei hi minute khat le second cái chân cái dong to lawang a kan hnuaiah khel an awm tawh lowa an thi vek tawh a ka dawn hmel tah chuan chan se kha kha chu entir na tur ani kan khel hman vawh ve deuh bawk ani chuan hetah kan bek anga hetah hian puisa eng tikah nge rawn awm ang khami a khel ho te khan an khel zawh puisa dawng theia ka awm chuan ka dawng ang ka tluang vak lo nge ni ni dangah chuan bonus ka sa awm za za kha ka transfer thei thina ti bang ka hmawh chhuak thei thina cash pa ngaiah hian tun tum chu ka tluang vak lo nge ni cheng thum chiah ka hlo chhuak thei ta a hemi hian poker NL Hold'em ah hian kan khel pung le don ni ka thei ang emaw
NL Holdem te a hian chuan cheng thum khan somko paruk hi kaman chhota ni chuan khelpa ngai deuh hlekin asanga ka khel thei anga cheng thum cheng hnih pon heti zat aman thei heti zat kan nei to chuan ai sang a kan khel zel thei te khan puisa kha man chho teuh thei ni a hi mem ti kha chu a hi ma ka ron siama ka chu in zo ngai lo tura ka ngai ni a khel tur kha chu ka soi to kan soi don lo nga rami tuimi tan rami te oma hei ludo tuimi tan khateng te kha oma ma se hemi fcn chuan ako ber chu poker ani poker phena khan games dang an ron da ve zeu zeu chau ani chuan enge in zo na le tur ang om ang o withdraw hi ole withdraw hi kan en ve le chinang withdraw hian minimum engzat nge kan enanga minimum hi zani hi withdraw hi mo ke minimum within 100 required to redeem ai ti chuan enge in zo bel le turte chuan in link hi comment a karon dang o comment a chuan hemi ka video en zong khan chuan min lo subscribe vek ula hei withdraw theina chu paytm upi bank ania engpo ni se him vek ti na ni chu kan lut phei le chinanga hai enga ngeng khel du ti vel khan ni mai khang kha chu mo han soi bel vak tur chu ka shelo in lo khelin in lo hlok pui anga thlatin in netpack man turte in lo hlo chuak ve theuh don ne in zawain du sakna ka hlan chewa chuan video en zong in min lo subscribe vek ula a link hi chu comment lama karon dang ka ti kha o in zawain mang tha vek ula